Meksale anu moli chu apa jimathi nuwa mun sang sanga anin son kol nu in ahma a an chen na anin hluya an kir le a moli chuan bungrua arem fela anin son ngun e mawangin meksa poin aning to hle meksa chuan apa ina asiam arsi hlom khom le galaxy thalak a hmuwa chu vel le maktak main abul vela electric kai hnoite chu akhat to ka ri that thatin akul chet vel na lama tv a lo lang chu a cheve zela atuk zinga chuan entek mun ro san to zona chuan adinga ti chuan school lampanin a in khala atlan lain meiche pakhatin a ron suleng lopa chunu chuan a bike check turin school bana ama muturin a hrilta ani skula chuan an zirtir tu in meksa chu jim megrata an venga scientist lar takfapa ani ti alo hrengal Sophia i ahma loka meksa ron su tu khan a bike chu a siam that saka ti chuan ina a ho a anu in mi khwal lo neiin a hming chu malsa ani apa na thopui thin ni in an khua a le tura anu lo min tu ani bok an pathuma zanri an kil ho lain malsa chuan apa jiman accident to ka athi zana a ve thu le jimathi hnuwa ama chawa entek a chun zom thu a soya meksa ero apa chanchin midang aya a hriat lo awang le achunga thleng a hriat lo awangin nuama ti chi alo ani mun pakhata scientist pahnih tem pingpong an khel lain thilmak tak alo thlenga vein chian an tum chuan tui chu aron in vor chhovak maya pian hmang mak tak neiin aron in siam ani thil thleng chu report ngalin sipai rual an ron thlenga chu thil enge ani an hriat lo an bei lai chuan keren chu athim ta veka mixate in po a ngong ani electrical system a check nuwa aron det lamin mixa chuan anu in malsa hnena afapa chu thil thleng engkim a hril ngam lo thu a soi chu alo hria zanria anei zo chuan malsan mixa chu a business card a pe a ahman huna entek ron tlo tura hrilin ahmunte chu fan kolpuya asomani mixa chu aruma lutin internet a malsa hming chu a ena enteka chiatna na sa tak thlenga apa innunna achan na chungchanga hriat tura oma bei sei ani mitam takin tornado wang ani an ringa mase achan dik tak tu mai nan hrelo thok le khata computer chu aron thima mixa ku ta tang thil tui ril eng hi aron in siam a hlau thong hle a akut chu thuru ka tuma mase chu chuan a bulvela electric kai hnoi thil te a chian na sa zo ka thlen atuka an thil hlui nei te chu la chuakin a power nei thar chu enchin atuma mase atina sadlu tu ka wangin an kang chevek skula chuan Sophia in Thai restaurant atuka kalpuya asoma a phurlu tu ka wangin anunga vending machine chu ati chiani thei tuite chu aron in phu chuaka zirlai ten an chara an hlimpui hle meksa chu ho in internet a apuar nei ang chungchang chu azonga mase hmuh tur a awm lo zana lo nia anu inhnung lama lo om chu vapanin apa chanchin engma a hril ngai lo chana vazota mase anu chuan hreturin a fapa chu ala in pe lo ni in angai ani atuka Sophie le meksa chu anin hmuha mase apowar chu achak em awangin a control thailo abul hnaya om a phone le Sophie phone te chu an thi ve ve ani alu a hei thut awangin bedroom a atlan luta apowar chu achak tul tul ani tumlok na po om lovin chulai hmun chu a chhuah sana engma soifia lova a chu awangin Sophie chuan makati hle atuk zinga aron har chuan a oma serle akor kang pop noi te chu hmu in bedroom a akala chuta abul vela thil engemoni makdeu thlok hi a hmu a in soifia ma in avotlam han trep nge nge chu thil chuan alien ani thu le astel emo steel tia ko ani thu a soya mexa energy chu dam kho chu ana na mangani chu energy ming chu ta chen energy ani a steel chuan dam kho chu ana na momo hle ani nima sela steel chuan aron chu ana le mexan power anei dan te chu a soifia thailo mexa chuan steel chu a hmu na nia a hriat ram hnuya atlan puya chuta chuan da a ama a ti dan ngei tu atumani nima sela motor dum aron tlana achunga chuangte chuan an ron kapa vanei thlak takin an him hlo ani chuta amit thla a chiang lo takin steel ani om tak hi a hmuwa o hian ultralinks tia a soya hrebok steel an chu hming a hriat chuan a hlau hle a ultralinks lo om zia mexa hril ngal
Mexa chuan steel chu a cheta atong tam em awangin a thuk ru thin steel an mexa chu drawing a hmuh a ultralinks beitu te an ni ti a hrin hnuah entek hmun ro san to a chuan vakala tumta ani chuta steel a chuan mexa power nei ta chuan energy chu turbo energy a chan thei thu a hrila a taksa point thil ti theina hrang hrang a ron neya banga hnek che theya a zuang sangin atlan chak hle bok a power te traina hun nuam tak a man lain atla hlum trepa ma se steel a chu pho a ron in siamin mexa chu a ron chan man chu pho mang chuan mexa chu a thlok theya indora hmuna kaltur po in a in ring vek ni ma sela mexa chuan ama a enge khong ani don a hriat lo awangin steel a nena in zom chu a du lo ani mexa chuan a mit thla in hun kal to a hmule tun tum chu jima ani a chuta steel an apa hria ti a hre chuak ni ma sela steel a chuan ching takin a lo hre to lova ma se jima thi zana tornado thleng kha ultralinks te wang ani ti ero ala hre thei an chak em a thlipui siam turin boruak te po an thunun thei mexa chu apa chungchanga thudik hriat thei in bei sein mile se in lampanin a in khala konga chuan a hma a lo kap tu te khan an zui ru ti a hmuh a an mani ti boinan a kwal zong in a in khala vanei thlak takin sofeia tok lo hoi hom takin enteka hruai turin a ngena steel a ero a zui ru tu te hruai bo turin a hril thung malsa in an thlen chuan in hong takin a lo lu tira ma se ani poin apa chungchang chu a soi thadu lo malsa na pa du tu sam power mihring te siam chu aya chak control theina power core a hmuh tir lain mexalu chu a ron hai le vak maya rang takin atlan ho le ngala sofei le malsa te chuan mak an ti hle a ho konga chuan thlipui in siam hi a hmuh a alampana ultralinks ron kal ani a ring biru katuma ma che thlipui chu a chak em awangin a hlo cham chiang hle vanei thlak takin steel a chuan a ron zong hmu a ultralinks beiturin mexanen chuan anin thurual chuta hun kal to chu a hmule apa chuan a power ang chi anei ve ti le steel a chu ultralinks alo ni ve reng ti a hmu chuak steel a laga tang chuan a in la chuak ngala steel a na power chu dam kho chuanan chi a mang ti a hriat awangin a thin rim hle a kalbo tir ta ani ina ava ho chuan ral khata tang anin chu mi parualin an hual ti ava hmu a anu chu kidnap ani a ring sofia in lampanin atlan ngala a phone le truck ho dilin malsa a kol ngal malsa chuan anu chu entek mun hluya hruai ani thu a hrila wangin chumi hmun pan chuan mexa chu akal ngal chuti lain sofia in moli chu alo kol ve bok moli chu ina a oma a chhuah theilo nan an hual ani mexa omna a hriat lo azota moli chuan a hriat lo thu in a chang ma se engkima that vek thu le a kol le tur thu a hril phone da hnu chuan chung mi pa ho hnena chuan enteka share nei tu lian ber alani renga wangin mile sa thu pek ni lovin a thu pek chu an zom tur jok ani thu a hril mile san steel a tha tum ti po a hria ti chuan mexa zong muturin thu a pe ngal mexa chu entek mun hlui a thlenga chuta chuan apa pur kor hlui a mu chuak hun kal to a hmule a apa chu steel anena in thurualin power core ti nun an tuma ultralinks thalo ho laga tanga in ven nan ani chu hmuna chuan mile sapo alo om ma se mile sa chu misual alo ni reng ultralinks nen in remna siamin jima le steel ate chu an laga tanga an hela wangin tha an tumani jima chu power core a chuan omin sataka siam atumani ti chuan power core chu apuak anga mile san hlokna ani don lo baka steel a chan thei don ani jima po alien ni na nei alo ni reng chu chuan ta chen energy anei chana ti chiang mai ome jima le steel chu khovel chevek tur veng him turin an helta ani mexa chuan steel an thu dika soi ti a hre chuaka ma se mile sa chu an hunga lo om reng to a in thuama mexa beitur le ta chen energy lak sak turin a in ring to hle mexa chu power kora lu turin thu a pe ti chuan a energy chu ala chuak thei don ani asoi angin mexa chuan atia ma se steel ron langin mexa ral thuama aron tang mexa chuan mile sa chu abeya ma se mile sa kut pakhata energy lakna om chu khoifu lo turin a fim khur hle thung ama pui turin moli mitir te chu an ron langa ma se mile sa chu achak ema wangin olsam takin a hne evek ani mexa le steel chuan ro man na siamin mile sa chu adu energy pack an rem tia
mase malsan energy alak lai takin meksan energy chu turbo energy mota thlah ka achak em wangin malsa su chu asa hle a ti chuan puakin malsa chu athita ani meksa le steel ero andam chuak ina an ho a meksa po achol ha dama apa chungchang chu athazongin a reng to ang atu ka chuan meksa chu Sophia ina avakala atrak ho chu peletin apuina awangin lom thu avahrilani movie recap munom tak tak thlir chin zom zeli du ani chuan kan channel hi milo subscribe in notification bell kha milo me sak ve ram don nia